voina chuan the voice of movie kanen chunzom lenga episode masalama khan Buffalo King in khoilal no tha thu le ama po Dark Soul in a holvel thu te kan thlir ho towa Buffalo King le unau nu Ziomei Khan taksan in tro malo nia Ziomei tharau chu Dark Soul in nu bawan tumme kani Buffalo King chuan por mak tak heron ti chuakin chu chuan Buffalo dang ho zong chu athun huaya da tir veka puithiam chuan anau te pahnih chu Buffalo King ho te lo chai boi tura khilin Dark Soul in a tharau zong a hne vek ma nge in Buffalo King chu chan chua tumani anauten Buffalo dang ho an lo chai buai lai chuan puithiam chuan a magic mangin Buffalo King taksa tanga Dark Soul lak chua chu lo tum meka hun kal to lo lang lein Buffalo now Ziomei kha lo lungai hlea achan cho chakna maksak taka wang le apowar chak taka wang chuan midang nan hlau vek wang ani chuti lai chuan a unau pa Buffalo King tharau chuan ron panin a ron hnema apowar chu thil hlau omani lo thu le alo control thiam lo wang mai mai ani thu ron soin Ziomei in ama en kol theitu tur midang a ton ma chu an hlimna le lungai na in trom pui turin an pahnih chuan an in zom ta ni puithiam chuan Buffalo chu ti har lo tum na sa hlea a thian pa ni thu le pui thin tu ani thu te chu hrila Dark Soul chu in hne tir lo turin a hril bok ma se voi le kata Buffalo chu puithiam phorna tang chuan a ron tal chuak thuta a ron bei phei ngal bok a hriatna nei le tir le thei tak lowa chuan puithiam chuan thlantur dang a nei lowa Buffalo King chu bei let ve ta ni mase puithiam chu na beina sat pau le Buffalo King chu chak bel mai baka alen bel zela Buffalo chak lo na lai hriat nu chuan a neklet zota ujing le baji po Buffalo Demon te bein an lo la buai hle Buffalo King in puithiam bei le tum lai chuan bailanga kha ron thleng man hlawa a dragon por mang chuan Buffalo King chu zial ngal ma se a chelbet rei thei don lo ani vanei thak takin awo zu kha ron thleng ve le chia an pahnih chuan Buffalo King chuan zial bet ta ni chu vele puithiam chuan atop nan ti har le tumina ron bei leya achung lama chuan Ziomei tharau chu Dark Soul te omna lama atla thla amangai ber u konga thi to wangin Ziomei chuan damchak na nei to lo ani Dark Soul te chuan ron chelin atharau chu chatu na hnu bawan tuma chuti lai chuan baje le ujing apo an lo chaw to hlea aozu le bailang apo an chaw to in Buffalo King chu chak ema wangin an chel rei thei to don lo ani puithiam chuan Ziomei tharau chan himnan thlantur dang anei to lo wangin Ziomei chu do ta hrila u konga thi thu an soi kha do ta ni thu le Buffalo Clan te mu lo tura au mai mai thu a soya chu thu Ziomei na hriat chuan ron har chuakin damdu na nei leya Dark Soul laka tang chuan tal chua tum ta ni chuti lai chuan Buffalo Demon chuan Dark Soul chak tak hian ron ti chuak leya an chel bet hne to lo ani Ziomei tharau chu Dark Soul in a pot bo trap tia Monkey King niom tak hi Ziomei chuan a han hmua akut chu ron chel sakin Dark Soul laka tang chuan a tal chuak thei ta Buffalo King chu ron kangin Ziomei ya chang let le ta ni
chu vele Buffalo dang phur tu Dark Soul po chu an tham ral zui ve ngala engkima thale thei chu an lom hle rolin Buffalo King in Ziomei taksa lo trom pui ve rang chu makan ti hlea in beina bera nenan chanto wangin pui thiam chuan khuan let le ngai to thu asoya anin zui hota ni Ziomei chu kan har chuakin khoi dimon pu ka lom to lo le ina lom le dai to chu makati hlea pon lama te chuan va chuakin anua bailanga muwa Buffalo Clan ten khoi dimon ten ne to thu chu kan khil fia ta ni chuti lai chuan pui thiam chuan Ziomei chu dam doi pe ka lo tuma ma se Ziomei chuan u konga chungchanga soi kha tak tak ani em lo zotin u konga chu aladam tak tak ema zota Ziomei chu Dark Soul in ala thunun pha thei tia khre ta wangin pui thiam chuan ala thi lo thua khil leya zana USK ta Ziomei mutur chuan alo kal tur thua khil ta ni zana lo thlen chuan Ziomei chuan man mo takin USK ta u konga chu zong kuala u konga chu thing pakhat bula hian va muin local nai lo turin alo khila Ziomei chuan engma soi lowa akal bo chan chu zotin u konga chuan mission poi mo tak Hollybook la ka ngai wang ani thu asoya tuna po ma ang chi khan Hollybook da le tura kal le nge anga ya Dark Soul chak tel tel chan le Buffalo Clan te po an buai pha na chan chu Hollybook an lak wang khan ni thu soin an da le wata ngai thu asoya ni Ziomei chuan kumtam taka nga nuwa po u konga chuan kal le ngal me tuma wangin an sin na chuan zui ve dila mase u konga chuan lo hnialin Buffalo khole tuite chuan an ma mo thu a khila an kho chu ma anga atin thar le nge therin thu a soibok ati turati so huna mutura ron let le nge tur thu tiamin atham galta ni mase u konga mo ti chu u jinga insiam danglam le kalo nia pui thiam thu pekin u konga le ma chang alo ni until ti chu sul thak le ma se thlantur dang an nei lo wang ani kun kal to lo lang le in u konga le thiante Buffalo khuan lai kha nia u konga chun mu tho chuan Buffalo te thillom turan in buat sai chu va muin engen ti don avazota Buffalo Demon chuan Monkey King le anlal unaw nu anin nei tur thu chu lo khilta ni u konga chuan makati ema wangin man motakina thiante va muwa khuan chu san vata ngai thu chu soin Ziomei in pasala ne tum thu chu soya man motakin khotang chun an tlan bo ta ni pui thiam chuan Ziomei in thil ni na dik taka hriat chu ma in an sin kong an zo chun som le vata ngai thu soya an kal le ta ni awa kha sutra la tur chawale ta ni wangin bailanga hena chuna sutra pa reng thin kha alo veng him the ma zota khoi di mountain Ziomei an man the wang khan bailanga chuan ma aya thazoka alo veng to tur thu a khil ringota awa chuan Ziomei chu sutra khan ni tiala khelo ani chuti lai chuan sky pa leisa sa china le erlanga khan lo ti ti duna erlangan sutra lak le ta tumlaya a hlo cham dan chanchin khan lo sei duna ni chuti lai chuan maktak main sky bell chu voice of ani lai ron ria chu thil chu demon chak taka pian tur thu khilong na nin voice of ani lai ri ka wang chuan demon chu chak hle don ti na nia pathian te tan chuan chanchin thalo takani pui thiam le naw te chu ron lang ve lein Ghost Kingdom an ti chuan lo thleng towa chu huna chuan demon tam tak Abyss Demon an ti te chuan omani anua chuan mun hi man va thleng theya ujiga chuan Ziomei chu film khur tura khilin an ma kham chu Abyss kham an tia atla to chu an dam chu ngai lo ani chu mun chuan kha chiang to hleya a chan chuan voi ni kalna ni to wang ani tun tuma chuan an zinga u konga tel ve to lo ma se an lo tlin thai nge yan be sei tlat ani Sky Bell ron ri chu u konga pian non le tu khretir na ni nge ya pathian te chuan an ngaya erlanga chuan ami tha to piang non le tur chu avai khat hriat na nia nima sela tul phot chuan a thanon le rang thei thu a soibok
sava pakhat hi lo thlok kualin chu sava chu rula ya khania ani po chuan power chak tak ronom thar chu lo hre theia amijik mang chuan chuting power chak lo chuna chu zong kualin aom na tanga chimlam mang thua go tanga lo ni ta chuan dimon chak tak chu piang non le dona chulam chu pan ve ta ni chuti lai chuan mang thua go lan dan chu lo dang lam to hle ya mun hring nuam tak le tui kho tha ti vel khalo gom to loin tlang kangin alo khat to ni chuti lai chuan zong then khat hi an zong puiten an lo soi sameka an ho tu pa ber chu dark soul kuta lo in pelut to in u ko nga om lo hnu khan dark soul puina mangin la line siam alo ni aro rel na hnuai a chuan dark soul thu hnuai an no mangaya lal thara pom du lo tu te chu alo soi sameka ni ma se chung zong te chuan u ko nga chau chu an lala ni thu an lo soi ve tlat thung chuti lai chuan mi panau pang pakhat hi zong sul ho chuan asa ei turin an ron mana an ho tu pa chuan a zong man ho te chu tha tira asa ei tir ve tuma ti chuan dark soul in a thunun ve thei don ani ma se zong te chuan lo hnialin midang ti nat le an sa ei chu u ko nga dan siam kalani thu an soya abulami chu an hek ngal pop bok chu thil chuan an lal chu ti thin rim hleya chu pa chu zuk thamin u ko nga dan siam te chu man lai thilani to thu le lal tharani to thu asoya athupek chu an zom du lo chuan a tha vek tur thu asoi bok mang thua go chuan lal pakhat chawan nei thu le chu chu u ko nga ni thu an soi ve tlat thung chuti lai chuan lei hi na sa taka ron khichatin leihnui atang chuan lungtum he ron thlok chuaka an lalpai na lo hmu chuan a ho te chu zukan fia turin a tir zui ngal bok zong pakhat chuan hlau thong taka va en chiangin ava khol chin vela lungpa ngai mai mai ni thua ron sui ani ma se voi le khata lunga tang chuan mi pakhat hian a ron nek thlok lopa an va en chian chuan no pang pakhat hi lo omin chu no pang chu u ko nga lo nia ma se khrian na zong zong a hlo vek to ni chuti lai chuan lei nuai tang chuan pa bul chi khat maktak mai he ron chuaka u ko nga chuan khriat to na nei hlom thlata khriat awangin chung ho chu a khriat na an ner ringa an thlo bo san hmain u ko nga chuan a hib lut ta vek ani no pang ani le tia han mu chuan makati hleya mang thua go lal thar chuan no pang chu vaman turin a ho te chu tira ma sen pe na chenga tan ma lo ngai lo ani zong pakhat ki kor chu chu sakin apor chak taka wang chuan u ko nge ani ti chuan kha thiam ta ma se zong lal thar chuan anin mun hun berang mai mai kha ani to big lo thu ron soin u ko nga chu ava be pheya ma se nau pang u ko nga po chu ala ne lo na sa hle khun kal to lo lang lein an lal thar chu zong pa ngai ve mai ani thina u ko ngan mang thua go kal sana wang khan u ko nga chu ron demin mang thua go aven him theinan dark soul ne na tluk lu nge nge ngai thu ron soya hele chena be nuwa u ko ngan alal na ron chu sakle mai tur chu pom theilowin thi thlenga in sul puya chawani ma se u ko nga chu zong lian takain siamin olsam takina va ne theya zong dang ho ina chak zian lo mu chuan makan ti hle ni u ko nga chuan mang thua go chu kum sang chuang mel man nei lawa om to thu soin kalbo po ni se gal mung taka om thei thu asoya lal ni adua wang le por chak tak ne adua wang chawa darsol kuta in pe ani thu u ko nga chuan a soe ni an lal thar chuan a main ti chaknan le lalani theinan
mi khring tam taka ei to thu soin chuti mai tlom chu du lowa ma se u konga tan chuan be thamala ni lo ani zong dang ho chuan u konga chu lo lom ma se u konga chuan a lo hawa mun moi tak mang thua ko chutiang huna changta chu alungoi theilo ani chuti lai chuan rula e kha ron thleng ve chia episode 9 chu top ta ni